Mizoram anh tuột soi ấy zong hi class nín gần in trên này class 1 class 2 kan te cái này class 2 kan nha kan re thei member ka re thei ko chon tuột soi ấy zong dang thor ro chu class 1 an nha an ni chun ho sa mema an motor ate VIP like ten chia mi pui pan kan za lu tu kan ni chu wangin do thit bo tum mai la kan hama hianin abau don lo kan nam nu na tang hian alo omzel don khala ka chu asana injir ti rangai lo automatic khana ron thleng ve top mai don ne achan chu dot soi class 1 ho kha kan ngai san ma wangin khatiang ni ve chak na kha kan nei nga mo zu hi asualem asualem ti zo na hi ke po min ti pui phong to ma se pathian hian mi hringa hian khoi du mi ala wa nei ni chu khoi thiang lo ang thuka ama pon aser anei ni chu mi hringa thing siam an chu chu nge kan chiale tharian na kan du than na thiang tak free will kan ti hi hei min khoi boi pui ngai mi lo min push ngai lo wa min ron engting nge niang pathian chon thila ti theilu tu kan du zong kha min du lo tir thei nge mai hei automatic deuin hei miracle deuin mo aron ti thei ma se atingai elo ma tinge kan chiale tharian na thiang tak kha aron khoi du mi alo ni chu zalen na min pe chu tak chun rui thawina khoi chak chak chu kan chiale tharian na thiang tak hi min mang thei to ngai lo ka film vek tip tama piang hi an noi tlang pu na ni rui lo wa chuan chu chiale tharian na thiang tak pathian koi pathian poin a khoi phal lo chu rui hewina khoi chu pathian min huin enge an ni am ti thian pathian ke ma me poin pathian chu khoi phal lo kha rui hewina ron khoi boi ta che kha pathian min huwa hian eng tia poi nge niang ti ka ngai tu thini chu chu pathian min mu hian alam thiang lim tak tak thei hi ring lo pathian le sual chu ti mayang pathian le setana chu thil pahni kal kop thei mi lo nia pathian lama an nem tat to chuan setana lama lo khau mai don ni setana lama nem to chu pathian lama an khau plat to thi chu wang chon pathian zok lama khan nem turin lalut tamila nge niang kan ti tu ya te mangila kan nuna hian kan lifestyle hian bet sela